Kamangai dam takin le paro ro en numi mi ziak tu sangte 20 pathian khongai na zara har sat na le boina em tok loin hun le ni te kamang chho ve zela kumsang ni som ni pani kan lo chuang ka ya kumsang ni som ni pani som ni pathum se son class 9 kani kum bultran na ni khat na chu government chaltlang high school campus a chuan ka han mang ve tran chu alo ni tarang maile mel riat em nei lo maila ka thian kom thin lut ve pahnih thum vel anoma wangin ka in lami khwal lo kher mai school kan thlena tanga revak lowa chuan dar hi alo ri a zirlai zong zong chu school twal zola chuan kanin tlar ta thap maya section a b c d in class 9 ho chumin thena class 10 ho chu section a b c in an then boka ti chuan ke chu section c a chuan ka oma kan section tur theu kan riat nu chuan kan classroom tura chuan kan lut ta hloma kan classroom omna chu staff office nuai ani a revak lowa chuan kan class teacher tur miss mading hi alo luta roll number le thil poimo le rule zualte asoi zo chuan class cr tur te ruatin min chhuah santa a nikhatna ani awangin em zirloin school campus vel kan ti fel zo chuan kan bang ngal maya ti chuan hun alokal zela kan section mai baka section dang mi te chu ka riat bel zela tlakhat kan kaltlin meu chuan riat lawamang kanei to meu lo ti chuan exam te po alo hnai chho tran ta a mitin mai chu an tang ema keile ka thian te ro chu kan exam turin kan ril ro ati boy ve lem lo kan exam chu kan lo zo fel ta dera ke ni thian ho po thiam em lo maila kan fail chu kan in ring hran lo a chebera c grade ta tal kan pass kan in ring vek ane kan exam zo atanga kar khatna a result chu an puang don ta a zirlai zong zong te chu tual zola chuan kan in tlar thup maya ti chuan result an han puang ta chu kalahmu ve mi lo le alut ve ani ti ka riat reng lo a mel le asak ruang ka mu ma po a asak minga tang renga ka thin lung soi dang ngal vek thei khopa ming moi melody chu pakhat na ani thu sarin an puang chu zirlai ti chuan kutan beng dura ke ro chu kut ben zai reng karel theilo asak mel moina le aruang am afu kete aba sam tele amit meng moi takle athat na ti zual tura a moi chunga a nar ngul moi sei zet le atok chia a hlim mel te chuan chelo chang loin mi om tira ka en chian po le khwanu hian thatna tin renga aduan he kamit tlom takle mi te mit anga meng moi ni velem lo hian a mu chu khapna chang reng ka hreto lo mai po ni loin ka khaphal to lo ani ber ka voi khat muna atangin ka thinlung ril ru ngai tuana a ama chau lo chu anom thei to meu lo school ban alo hun te chuan za hian za ngai se naktuk ni thar khi her chuak ngal mai se ka tirum brum thin a chan chu ka voi khat muna a ka thinlung lu em tu kha mu reng thei ka chak em wang ani ti chuan school kal chu nuam ka ti pha ta ema bepo ngam lo ma ila ni tin ka du ber le ka staru em muthaya ka om chu ka hlima a thian te zinga a hlim mel te anui moi takle aba sam thli in arun chem len siaw aya thlir nuam ti reng kala nei ngai lo hunakal zela ka star em nen chuan kan mingte kan in hril hradun ta a
ka duh thu hrilila min biak duh lo ka hlau si a chu wang chuan in nel dan tha ber ni a ka hriat in tian tha tak ni tur chuan ka kom nel chhota a ti chuan hun te kal zela kanin kom ngeiin kan lo in nel ta em a thil engkim kanin hril tonin kanin ngai thlak sak ton thina chutia mipa le hmeichhia in nel le in kom na sata chu thian angin kan lo om rang thei ta lowa soi chuak si lo hian in duh ton na chu kan tilang ta zeu zewa hunakal zela final exam chu kan lo hnai takwar maya zirtur poimo le thil poimo te zirtir tu ten min pek zo chuan kar ni chung study leave nei tur an ti a thutna tur te kan rem zo chuan kan bang ta a hokonga chuan keile ka du em melody chu kan ho ruala kar ni chung kanin hmulo tur chu kan hu phur dun em kanin du thu chu soi chuak lo maila hai rual ani si lo ti chuan in thlahlel ema kan kaldun lai chuan melody te hona tur bus ten chu kan thlenga basa chuan alona bus tukver tang chuan thadewin zir o aron ti a kanin mang tha ta a ti chuan exam ni chu alo thleng ta a English ti ni tur ani school ka thlen tlai deuh awang chuan ka thlen rual chuan dar ari chu ani ngal deuh mai ti chuan exam hall a chuan ka lut ve taroya ka chan zo chuan zo an lo om nual to a ma se ka hmu du berin ala zo ve lo wangin ka lo nga ka aron zo ve ta kan chan that le that lo te in zo tin kan ho ta a kan exam zo ni alo in her chuaka ka zo ma nge mai ti chuan melody chu ka lo ngak le a alo chuak chu a mela ngui em a tinge enga tinge I chang thalo mi ka lo ti vata min chang lem lo kamit ta kamin en reng chung chuan ho ang kalkonga hril tur cheka nei atia kan ho ta a cholang kan thu a kamita tak min en chung chuan amita tang chuan mit tui alo luanga nukul treu chung chuan zoite hian ka soi tum chumo atia a chol deuh deta thok ala hal hal ti chuan kanin son mai theya se son thara chuan aizola kanom to lo mai thei ati chu karin lo thil dai ani awangin miti ham hai nge mai angoi wang wanga sangte min du em ka chan ma chuan ke chuan ka du lutuk che ti in min thril ngala zapo don loin min ron ko a chu vele rang zathian ka du na che chu arei to lutuk ti pa chuan ka lo ko let ve ta a kan ngoi wang wanga engpo ni se kar khat nu a result an puang dona ta chuan in mu nge tumang o thil te pek tur che ka nei nia ka ti a hona tur bus ten omna lampan chuan kan kal dun le ta a bus ten kan thlenga bus atlan don chuan result pon ni kha I local lo nge o ti pa chuan kanin bye lopa result pon ni chu alo thleng ta a ka phur em a chan chu exam na ka ti that wang le result ka hriat chak wang po niloin melody ka hmu chak wang ani dar kwa em result pon ani a darik nu a po melody reng hmu tur om lo result kan puang ta a pakhat na melody an ron ti pon ama hmu tur a om lo a thian ten a result an ron lak saka ti chuan kan ban vele melody thian te bula chuan melody local lo chan ka zota an pe ma exam zo tu khan lungleya anin son tia min hril chu ka bing mu pha ka hoile ta ka mitui chu aron luang ta ngoya ka hmu chak to te reng nen hmu tur om lo chu hri om ka ti ngei mai ka ho a exam zo ni a ka chot na khan keima in ka thu a van lam enin
melody ka duh thu ka hril ve chia chia ma se ka duh thu ka hril che kha kan in then na mo lo ni min ngai ve takang chemo ti in ka mi tui chu alo luang le tang yai ngia ya van lam en chung le ka thil pek tum keng chung chuan ka hmangai dam takin le mang tha ti in ka thawa kanin hmu top na bera ka thil pek tum chu da in zoite hian in ton le ni om takang imo ka ti sapa ka kalna tur lampan chuan ka liam ve ta a